clear tu te chu bai lai ve ku le hore tun chunga chuan kumina an ti chu hypnotic ti chu kan thlir ho ve thung don ha nei detective pakhat ming deni rok chu lo langin a therapist ne anin machon me ka tun nai lok khan deni fanu chu abo awangin aril ru anna hle deni chu an a fanu kumsari chau upa a ming mini chu angai tu chu goi waya kha mini khan deni chu an a fanu chu parka infiam turin natia chuti a fanu lim taka a infiam lai chuan reilote a fanu chu alo thla thlam deuh aniang a han hoi chu chuan a fanu chu alo talo thut maya a zong ruaya a silo tun thlengin mini chu an muzo talo ani thil sual ti tu niarin hlel chu man hania ma seril rulama harsat na hania wangin shrem mero anilo an chu zalen ta hani kha chuti lain mini chu mu alanilo chewa therapy alak zo chuan deni chu atho pui niki chuan aron bia engemo report andon bo zuan tumani tute emo hian ron bia in banka safe deposit box chu rok tum anom thu an ron shil nik chuan nioma zat kalta khan branch naga po bank rok anlo ni to thu asoya maktak main bank rok tu te chuan poisa la lovin safe deposit box chau chu an la chu tlat mai an kaltum na mun nan vathen chuan deni le nik chu vena lutin an bulvel chu an han en kual vela hatira chuan eng ma athleng lo ma se reideu nuwa chuan papakhat rin hlelom tak mai alo lang ta chu pa ming chu del rain ni in mi doi mu thiam tak mai ania abula thu po chu doi muin chunu chuan a kor phelin kholaya akal da teu maya chumi nu chuan bank security guard te po chu adoi mule ta zel mai ani poi khoi tuan mandon ta ni nge ya deni chuan ngain deposit box nalam chu aron pan phei ngala account hon tum mangin aron soibok maktak main del rain deposit box a han en chin chuan a chunga a fanu mini thalak nge mai chu alo reng mai bank chunga chuan del rain chu alo reng toa a ma a doi mut te chuan in chung ron panin mi pui te chu aron tiral khel zota chuti lai chuan bank na thok pakhat del rain doi mut tho chu del rain chuan deposit box la tur chuan alo tira chunu chu deni chuan rang taka pan phein asilai chuan atin zui ngal ma se bank na thok nu chuan lau melemo poisa melemo apu hau lo mai bank security guard pani churon lutin deni chu aron kap thal ngal thrui mai le vani thla takin deni chuan bulletproof vest a ha ka wangin analutuk lo lau chumi nuwa chuan bank na thok le security guard te chu in thurual takin an kalbo zui ngal chuti lai chuan a ma del reinan a doi mut mai chi khan a thom no phelin kholaya branen a local teu maya mi puiril rupo ala peng na sain kong pui lai taka kong kal ti boin ading miao boxi bank na thok te chuan na car chu accident tam tak zinga chuan atel vea ti chuan del rain chuan deposit box chu ron line a aya bom makam zui deni chuan del rain atlan chi chu a mu vele a zui ngala del rain chu hualin an man trap to deni thian te pan hi chuan kut kol bun tiram tum lai chuan anni pan hi po chu ani chuan alo doi a zo le tavek maya alam tra siam zui deni chuan deposit box a fanu thalak lo ngot dan chu a zota del rain chuan chang talo chuan building atangin a zuan thlak san ta zokani deni chuan enjui ngal vatin del rain chu a muzo ta der lo mai chuta deni thian te pan hi chu a han kap ta mi mai le ngala an pan hi chuan an boral zui del rain kaliam nuwa chuan nik chuan deni nena mita mutu te chuan an thil mu zong an thei ngil vek thu alo sila del rain chuan alo doi muta wangin engma chu an chin chia theilo alo ni deni chuan a fanu kidnap tu chu del rain chu ani nge ring ta a chan po del rain in bank chunga box alak tuma khan a fanu thala ka miao ani chumi jana chuan nik chuan deni churon kolin report poimo tak aron pea ani chuan bank rok tur thuron report tu omna mun halo hreto ani ome deni vakal na chu therapy ti na mun nin chuta chuan mi doi mu chu an lo ti train
chu huna chuan deni chuan zol nei chulai mun nei tu ni bok mi doi mu thiam Diana Cruz chu hawa hua chunu hena chuan deni chuan aron kal chan le ani na te chu soin mi pakhat a ming delre na chungcha zona hanei thu a soya ma se Diana chuan delre na ming a riat rual chuan a melom dan na loin thak ta hlok mai chuta deni chu chulai mun chu san ngal thoi turin na hril zui chuti lai chuan delre churon kalin Diana thian pa pona lo chu aron doi mu alo ni chuta le Diana thian pa chu in chunga chuan an mani beiturin aron tlan lut taru maya chupa chuan le atlu nuin delren chuan atop san mai don lo ti asoya chuta ama le ama chu ain tilhum zui le tangal chutiang thil la thlen zo nuwa chuan Diana chu zo na zo turin police station lama hruai ania ani chuan ama bank rok na tele tuna a ina thil thleng zong sang chu delren ati vek ani thu soin delren chuan a thiam thil chu a thalo zo na mang tlat ani in doi mu chung cha chu Diana po chuan a hreve hlea mi doi mu thiam ani ve tho bok delren tenen chuan a zirna mun khata tanga zir chu kho ania ma se an zinga chuan delren chu achak fal bik hle an member zinga achak ber ani na chuan a thalo zong in ama ngong anaya a mang sul ta hi alo ni Diana le a thian te chuan delren chu dan an tum len hlena in andang thei si lo chu tiang thuan soilai chuan nik chuan in doi mu chung cha chu oi lo thu le Diana thu soite chu dot vek ani thu alo soi ve meka chuta le Diana chuan a theina chulan tirin ol sam te in nik chu adoi mu zui ngal mai chuta nik chu pona chuan chuakin pona chuan delren alo omreng sia delren chuan nik chu alo doi mu le ta ni in chung lai chu aron thim ngal veka nik chu silai nen ron lutin Diana le deni chiron kal hlum matum tamai Diana chuan deni chitlan borang thuai turin natia nik chu doi mut ani thu hril baka a doi mu tuin ti tur a hril ati zo ma chu a har chuak to don lo ti a hril bok nik chu man betin kut kol chu an bun tir thei shrama ma se a silai chilak tumin ala bezel thomaya a kut po ati nat pha hial nge ani an thunun thei mio lo wangin Diana chuan nik chu alua tak mai chuan kapin nik po chu abora zui ngala chutian nik an thawang chuan Diana le deni chu police te chuan man tumin an beita a chanchin tharlama te an thalak tar chuai ani an tana him tak silowa chuan Mexico lama kala delrei na dang thei tu tur zon mai chu han rilruta Mexico an pan na konga chuan sheriff chuan Diana le deni chu muin alo hretlat mai chuti yani taxi awang chuan Diana chuan sheriff chu adoi mu ngal wata chuti lai tak chuan delren chuan sheriff de radio mang chuan Diana churon bia in an bulloka aom vereng thuaron hril pona an vachu nak chuan delren le police tam takhian an ni chu an ron thlireng to mai hi lo ni ti thei dang nei talo chu an tlan che tangot maya police te po chuan an zui hal thui bok van dui thla takin deni chu an hual fu hlau maya an kap trap tia chuan Diana le sheriff chu lo langin aron chan chuak hlau maya sheriff chu Diana khan alo doi mut to kha chu wang chu na thu oi ni motora chuin an chuan lai chuan Diana chuan deni chu doi mut a har sa le tia soya a chan po aril ruwa nat na ru mak takanaya a fanu wa chana wangin aril chu midang ril ruang ani ve thlat lo ni na soya ni delren chau lo chuan tu man deni chuan doi mu thei lo a chan po delren chu apo wara chak em a konglaka chuan police patrolling an oma wangin an ding khomuang le ria Diana chuan a thil ti theina chu mangtangkain chung police te po chu an paltlang le thei a topa chuan Mexico po an ron thleng ve ta chuta chuan Diana thian pa mi doi mu thiam ve tho Jeremy chu han wa mu Jeremy chuan delrei na khosak dan soin ral thum hlo om tak domino an ti mai division ho siam chu azon thu chu ha soita chu domino chu ane ani vai chuan khovel pum puya delrain ching zo reng anom don lova adu dan danin a khosato mai don ani domino siam tu te chuan mun khat maya dalovin an phel dar trewa ti chuan safe deposit box rang ranga bank ranga anda chu van chuan poisa lalovin safe deposit box clear chu an lo la trin lo ni
domino them a hmu piang chuan del rain chu alo chak zual zel mai tia hril boka ma se chu ti lai chuan Jeremy chu del rain a alo chang ta phut mai an ni pahnih chu kapin an tlan chia ma se an mi to le chulai che velami te chu del rain chuan alo doi veka an ni chuan alo ti buai zel mai si an kalna piang alo omin an dam chu nan an thei top an chu ngai tlat ato pa chuan kil khata chung ho chuan hual betin police tam takhi an ron langa ron man tumin silai nan tin taran mai an man trap to tia chuan mak tak main deni chuan chung police te chu adoi ve ta tlat mai police te chu alam tanga siamin an ni chuan del rain chu an tin ta zoka del rain chu manin an thon bo zui hal chutia thole khata mi doi mut at hiam tak thuta wang chuan deni chuan mak ain ti hle maya thil thlen da na hriat thiam lo em awangin ama pui turin daina chu angen ta roya chumin hurei wak lowa chuan daina thian palhui river an ti mai chun pan le ta river chu midum ni in hacker ania ani chuan deni no pui data hai chu pui atum don ani deni no pui chu alo da dam reng maya chubaka daina te ang thovin mi doi mu thiam zinga alo tel ve reng bokani tia hriat chuan deni chuan mak ati khermai nakina chuan phone call dong in del rain alo nia phone call tlang chuan ron doi muta daina tha tira rotum tum hi alo ni vanei thla takin daina chu tha trap thin ma se ain thunun thei zela daina point a him pha in kisin chumi zan chun mangdun daina le river muthil han chuan deni chuan river computer chu khoi saka chuta chuan thil mak tak mai mu chukin a fanu mini chu domino chu alo nia daina chu anu pui alo ni reng mai ti hret chukta daina chuan a fanu chu ala bo to ni na ringa ma se daina chu ron harin deni jok chuan a fanu chu a thuk ru ni na soisi enge thilom ziani ta le chutian loin biang mol lai chuan an omna pindan chu aroin thak ta hlol maya river room kha ani ta haulo mai deni chu doi mut alo ni renga mi doi mu thiam ho division an ti mai te chuan mini omna chu an lo hreduwa deni chau chu a hretu om chun alo ni si deni chuan an ni ho chu atan pui du lowa pona chuan vatlan chokin pona chuan ama an bum theina ta na thil tam tak an lo siam te chu awa mu chuk ta re thil tam tak chu ama an bum theina ta na an siam lai an chan chop te hania deni chuan mini chu a thuk rusia chu wang chuan mini omna an hriat du wangin deni chu tiang chuan an lo ti buai hi halo ni deni po chuan thilom dan chu har thiam chho ve ta a mai ro chu a fanu omna chu chung ho chu hril atum bau lo an ni ho chuan tilui hle dor ma se a thuruk chu zep tlat atumani del re chuan deni chu doi muin film tira kan huang khan abula tra om tir le chu hatuma deni ron har chu psychiatrist nena khana ron kal leya film tir lama kan huang zel khan tuna po a thin pa nen chuan back lama an kal le don me kani engkim mai chu pa ngai tak chu na kal chho zela division lampo chuan an hlo tling don ni an ngai ma se deni chu bank ka chuan alu trap to tia chuan a har chu hlol maya chulai huna tanga tlan chu haril rukta motora chuan lon kain ama lo dang tu piang ma chu asulet top maya chuti atlan chu tak nuwa chuan daina chuan del rain ti chu mihring ming ni loin mun ming ani ti chu ha hret hiam veta deni chuan a fanu omna a chin chi tlat theina turin a notebook a chuan del rain ti chu alo zia khi haloni del rain ti chu Deer Valley Land ti na hania ti chuan deni chu Deer Valley Land lama chuan ron kalhal farm ne tu te chuan ani chu silai chuan an lo tina chumi te chu ama adopt tu anu le pa te hani chumi te hena chuan ani chuan afanu chu hada tuna chuan afanu mini po chu alo lian to hle mai deni chuan hun eng ho chen a mu to lo wang chuan a hai lo chau to a chumi nu rei lo te a chuan del rain le division member ho te chu silai kengin chulai huna chuan aron thleng vele ta deni nu le pa te chuan ani ho chu lo dan tumin silai nen chuan ma lo la a mai ro chu division member te chuan ani pani chuan kap num ta zogani rei vak lo wa chuan deni le mini te chuan in chu an chu santa division member te nen chuan ain ma chon ta teu mai mini chuan a doi thiam na mang chuan chung division member te chu an mani le an mani ain tha tir chi maya
chuti lai chuan farm bula chuan an lo le to mi lo maya mini doi thiam na mang chuan chulai mun chu division member ten an hai theina turin an lo doi dang lam hi lo ni division member zong chu an doi mu zo veka mini chu an del rain po chu doi muin ama le mai kap num ngal atopa chuan thilom daneng kim mai chu alo chiang chhota deni le daina te chu division member chak ber te jinga mi ania nikhat chu ani nu pa chuan fanu mini chu an neya soitwang khan ani pani chu doi thiam chak tak mai ani kan ti to kha anu le apa doi thiam chak tak ani wangin mini phe chu achak le zula division po chuan chu hrachiang in mini chu ral thum hlo om taka cher chu an rilru ta ni an fanu chunga chu tianga te chu deni le daina chuan an rem ti lem lowa ti chuan deni le daina te chu in thurolin mini chu deni anu le pa te na chuan an thukru ta ni chumi nuwa chuan an nu pa chuan an hriat reng na te chu an reset ta veka deni chu detective anga ain siam ta ni deni an deposit box chunga thlalak amu pokha amada avek ania afanu omna a hriat reng theina tan thlalaka khan alo ziak hi haloni chutia division member zong an tha ta ga chuan deni le a chung ko te chu tuna chuan an lo zalain veta ma se mak tak main del ren chu alo la dam tlat mai khatian builai khan deni a pa le ma del ren chu alo in chan tira ama le ama in kap num kha chu deni a pa zo kalo ni reng mai si athi to emo anti del ren chu dam tak chu naron kal theu thewa ti chuan movie chu lo top ta ni clear tu te he film hi in du zong po ni chi alo mai thei chu ba ka a film hi a ki koi tam dewa hria thiam po a har fu mai uluk taka a film voi ni borvel en chulo chun hria thiam mai har sataka ni engpo ni se lo damula lo hri se lula film dang nen in mule kan tum do nia